Tonsiat Lord Com, collected by Zosiama. Pachoya thiltawn. Tuna ka soi tur hi tun hnaya ka thiltawn ania. Kanin chungte insang nia kan ria chanchin ania. Hantalan ve reng reng duin karon ziak ve nia. Tongkam thiam tak kan iraw nen. Ka han soyang angte khongaya min soi se lawa. Milaw ngai thak sak turin ka ngen chewa nie. Kau hian amain aizola inalua sang khat le zahni man chawani mania omna tok chang ania dorte nein aizola ma hian e asong ve thina kanu naw hi kau nen chau hian kan nia kanu le pa te po hian fa hi chu andu khoplo thu hi an soi ve fo thina ni hayar ka kaldona hian kau bula chuan kaum vea kan lua chu pahni chau tan po ache veu maya kum kha chung chu kanum ve no mai kau chuan in lua tur dang chu azong pa ve reng bok kan van ne siamin akum lia chuan in lua tur chu kan mu ve ta hlo maya in chhong thum lai ni in kor kama sakania a hnuai ber chu kan lua ni azaw ve zek mai le ngala in chunga om tur chi hi chu om kim ve vek maya chutiang chuan in thar kan han lua chu alo zau nuam deuh to nen anuam hle maya kapa chuan thakhat ve lai minom pui hnuwa chuan kan kholama chuan a hole ta ni kanunaw chuan in chu kan lua ve taran mai le chutianga kapa ho tanga ni thumna vel aliama tang chuan kanin chungte in lua chu a ran tho chu an soi hi kan hreta nuam lo chu kan ti unaw khop maya ma se lo chu kan hlau em ran bik lo thung thom po chu kan hreve ngai po ni chuang lova kanin chung nuina anin ran dan kan bula soi hi kan soi lang masa nge kanin lua hi an sak zona la rei lova thlanga or chau ke ni po hian kan la luani kan lu tira tang hian thom hi kan reng thina ma se ama taka hi kan hungai lem lo thung ron che renga ni lem lova akha tok hian thom hi aron nei thina ni deuh bera achang chuan kar khat chuang te han rewang wang chang te po nei ve thina kan lua tira tang khan voi som ve lai chu thom hi kan hreto ome kan hriat masak bera chuan kan in chunga hian kan mut vek to hnuwa hian mipa han khu khar khar thom hi kan hreta in chung nge chu ni in kan hria kan tho ngala kan vain ngala ma se engma chu kan hmulowa bathroom lama chuan thom chu kan hria puitling khori deuh khar khar thom buk chu nia kan vain ngala engma chu kan hmu chuang de lo mai kan rin na lai te chu kan han en kuala engma kan hmulowa thom po chu a re le ta dai mai kan pa chuan kan ria sual mai niang tito imuang atia kan mut san le ta ni chutianga kan mut hnuwa chuan thom chu kan hreta mi lowa a hnuwa chuan thom chu kan hrele ta fo mai le achang le kan kom thlang korlama khwan thil han tlari dop thom te hi lo chuaka natua trairi te chu alo chuak le thina ring tak taka avero ani lo thunga kan hriat phak tok vela ring hian a room thin ni ber hian ka hria in chung lama mi pahni vel hanin thom te chu kan hrele zau bok thin tin min hrilani chutia kanina alo lena anin sang chanchin min hrila tang phei chuan kan u naw chaw kan ni bok nen kan chu anuam lo ve rio maya zana po hian kanin len san tangai lova kapa ho tanga thakhat aliam le chuan zan khat chu thom chu kan hreveta kanin chungnu soyang nge chuan kan kom thlang kora chuan engemoni hi tlari dop thom hi haron ria patling na tuari chu alo chuak ngala minute nga ve lai rum deuh dar maya chumi hnuwa chuan a re ve le ta ni kanin chungnuina mino hril lok to wang chuan fia khera po kan tum lova in chunga chuan kan tom chot maya chumi jana chuan chu thom bak chu thom dang lam kan hretel lo thung kan han ngai chan wang hnuwa po thom dang kan hriat tak lowa chuan kan mu ve ta ni atuka chuan kanin chungnu bula chuan ni zana thom khain hrevem ka han tia anni chuan an hriat ve thu chuan min lo changa pa ber chuan mi tina tum lem lo boka keni chu ngaya kan lo nei der to sin halo tia anui de wur mai bok ma se chu chuan min ti thlamuang viau thongani
thawm pawh chu kan hriat chhun zawm ta lem lo wa kar khat lai chu kan thawm hriat atang pawh chuan a liam ve le ta kanin chungte chuan pa ber birthday chu voksa lein chhungkua in lawm an tuma tlai lama chawi ve tur chuan keini unau chu min sawm tel ve a kan bana chuan eirong te pawh chu kan bol pui ve a kau dawr kal pawh chu tlai dang ai chuan in chungte na chaw kan ei dawna wang chuan a rawn haw hma ve bawk rong te kan han bol zowa zan chu ani ti ngal maya khua pawh chu a thim deuh chulh tawh mai chaw kan han ei khama kan han in ti fel chuan dar sari ari der tawh in chung nu chuan ke kan la zai dawna la haw thlasu a nuam ve mai lawm thingpui te in lum lo chuan lum tur pawh kan awm lo hi tiin keini pawh chu kan thu khumuang ve le ta ni kan nu nau le an chhungkua zawng chu kan ni maya kanin chungte hi an fa hi panga nein an chhang pawh hi a jing ve hle maya au pa ber hi kumriat ani towa ano pang berero kum ni ala tling lo deuh thung chhang chhe ve takan ni thingpui chu kau chuan lumin dariat vela chuan kek te chu kan zaya kek kan zai zuwa chuan an fapa kumruk mi chu walte ti hian an ko mai thina ruma chuna batlan luta man mo deuh hian aron tlan let lea pa ruma kelian deuh ka hmunia aron ti tamai ni chu keini chu pa ber ho chuan tho ngalin ruma chuan kan batlan lut ngala tuma chu kan va hmu chuang lo walte chu apa chuan khoilai angei hmu tia a han zo let chuan walte chuan a hmu na lai te chu a han soya ma se engma hmu tur chu om bok si lo a hmu sual ani chu ringin kan chuak le ta hlomani a mai ro chu a hmain engemaw alo om to nen rin dan chu kan nei tham hlom tho dar kar chan ve vel kan thut hnuwa chuan keini pawh chu kan haw thla ve ta ni chumi jana chuan thawmeng ma kan hrelo wa atuk zinga chuan kanin chung nu chu alo leng thla ni jana thawm khain lo hre ve le em aron tia keini chuan kan hriat lo tho chuan kan lo changa an thawm hriat chu tua lama mi in ti buai ni om tak thawm ania ari deuh khut ni hian an soi kan mu tui wange ni keini una vero chuan kan lo hre ve ho lo wa ponan ba chhuwa pon engma an hmu lo tho chu a soi ngala zan lama thawm hi chu ngai ven vak lo vela a tha ni mai tin min cha ngal bok a ho chho ve le tamai boka kanunau pawh chuan kanin chungten an hlau me lo ema wang chuan kan hlau lu tu bik lo wa chuta tang chuan thakhat don chu thawmeng ma kan hreta lo wang mai chu tianga a re tak viau hnuwa chuan zan khat chu thawm chu haranom le ta kan lamen lai nia kanin chungte tuala chuan thil ri deuh khut ri hi kan hria mi in chai thawm ni deuh ber hian kan hria in chungte pawh chuan va in chu an tum lem lo ni hian ka hria ni keini pawh chuan kan va in bik lem lo wa minute nga ve la ya rik deuh khut hnuwa chuan engemaw han ri deuh dop thawm hi kan hria a re zui ngal mak mai bok minute ni ve lai chu a re ome kom thlang kora chuan aron rik chhun zom ngal dop maya kan phu jok mai ma se thawm dang chu aron rik chhun zom to lem lo thung chumi jana pawh chuan thawm dang chu kan hria chhun zom le ta lem lo wa kanin chung nu chu atuk zinga chuan aron chuk thale ta thawm chu kan lo hriat ve lo te chu miron zot le a keini pawh chuan kan hriat thu chuan kan lo chhang ve mai bok kanin chung nu chuan lau lem lo mai la a chan tal hi hriat hi cha kum khop mai a chan om turang hi ngai ben tlang la thang tin rei vak lo thut nuwa chun chho le ta ni a chan tur mang chu kan hrelo tlang viau maya ma se pa ber chuan thenom te ka tang chuan a chan tur mang chu a hreta ma se khoya ma chun soi dar lem lo wa keini una vero min hril ve ni he tinga pa berin anin lua sang chan chin ati tlang thang lo hi in nei tu te a khongai wang nin ka hria a chan ni omalang chu jana chuan lo lengin ti hian min lo hril kanin lua hi an sakna la rei lo wa kan lua hma luka an sak zo nia an sak lai tanga ho do kan nia ama chuan veng thenoma son kanom thina an sak zo vek khan kan lo lut ve chau kha nia an sak lai hian a in nei tu te phapa le a thian pa chu in ti buain in nei tu te phapa chu a thian pa chuan an sual boina chuan ti bal thil thoin a that der maya ti chuan korlam panga hian a the thlata ni ome
a thingal mai lova atu zinga chuan an zuk muwa damdoin lama kalin chumini tlai lama chuan athita ni chupa thla chu acham po ni mai thei tina soya keini chuan ngai nom kan lo ti nge ni zona po zo thau lo hian kan lo ngai thakar maya papiam thudu takalo ni nen asoi zo rol chuan aw tuar maya kanu naw po chuan kanaw ve tuar mai anui vor maya kan ho chawange hlau turom love tin min hon chho san ta ni kanin lua chu kan son chuang lova kum khat vel kan han lua hnuwa chuan thawm po chu kan hrengai ta lova tun thleng hian kan la lua thawm po kan hrezom le to chuang lova ni akal bo ve ta te po ni nge yang le kum khat chung vel khat chu akha tok hian thawm hi kan hrebe te reng thina achang chuan a zan zon te hian thawm ron nei thina achang chuan kar khat vel te are le wang thin thung katon ve ngei om chhuna niya tun thleng hian mak kalati khop mai mi thitoin min lo phar no panglai tanga motor lom ve takani thina motor lem ake om to mi alo po nileng thaka norpe kania kachungte po hian ani hi chu driver ba ka chhuwa karing lo min ti hial thin renga chu tianga lom tanana na chu kumsom panga kani hian motor eng chi po hi keruk nei chin hi chu ka tu tok hian ka khal thei ve vek to ni keima apum ro lian chi kaloni nen khal thei lo po hi ka nei tlem viau maya ka tuina lamani boka asiam te po chu ka siam thiam nual mai bok katlang wala motor khal thei tura license te kan nei chuan ka pa chuan bus second hand alei vea chu chuan champhai le aizol chu ka service ve thina anuam ka ti zong ani wang ni mo chau po hi ka chau ngai po hian ka hrelowa ni tin hian ka chuk chho ve reng mai ni voi khat chu kan motor chu achiang lo riau maya man mo deuh hlek chuan tlanin ni dangai chuan aizol po chu ka thleng ma zo ka chundar khat bor vela chuan ka thleng thlader mai ka motor chu chaktir ngalin atlai lam ve deuh nen chumini chuan zo man lovin atuk tlaidar nga vela chuan kan zo man tro kani atuk lama passenger aizola phur thak le man ngei tum chuan chumi tlaya chuan atlai tlain ka ho chho le ta keima chau chuan ka ho chowa passenger po ka man model wang chuan ka zong man lowa katlan chak ngam to ka chak chuan katlan chowa zan chu ani chhunzom mai bok nen tlan po chu asot viau maya keifanga chuan zan ria te chu ka bar chowa rei po cholo chuan katlan chhunzom ve le ngal mai boka chu tianga kan tlan le chu keifanga tanga kilometer som pahnih ka thleng to tia chuan kongsira hian mi pakhat hian milo phar hlol mai ni chu zandariat vel chu ni to ome dultelama ho tur ani thu chu ani chu karing bera azon ka thlen thla ka chuan ka dinga lo chuang vero tin ka han aw ngal mai bok ani po chu ngoi reng chuna ron lu ta anung lampang chu panin asit nung ber to ta chuna ba thuta ni kabula hian ron thula ka ti po chuan min chang lem lowa azak zum ve hle anga in ke po chuan ka be chhun zom du ta lem lowa a hre omati hlawin motor hutlai te chu kanon eng phei veka dar thalang atang chuan ka be en le zau thina a thut ngai chuan thu rengin a kun deuh ngal maya ke kortlon dum le korlum sen hi ha awm dan chu mi ang lo te po ang jok hi alani kilometer live lai kanin phur hnuwa chuan dar thalang atanga ka ven le chuan a mel po chu ka mu chiang ve theita pa mel chhewak lo tak hi nia arei wak lowa chuan a kun le tatlat maya a mel po chu ka mu le theita lowani khoi angai chuk du tia ka zo chuan ani chuan min chang ve tatlat maya kan thleng trep te ringot chuan milo chang thung chu tianga milo chan ta ka chuan khuai ho don ange tin ka han zo zui zata min chang lo chuan miron en reng mai lo lama te chuan akal lek lek zo kani inti lululin khoya moi chuk don kan ti le shama ani chuan kilometer sari vel thana langai ti chawin min chang le a ke po chuan min chan thadu bak lo wang chuan zona po chu ka zo chhun zom du thabik lowa a chuk du huna chuan a soi ve mayang chumo tin katlan tangar ngar mai ni chu tianga kan tlan zel chu tuipol thlen ma dewa chuan motor accident hi lo oma motor po chu panga ve lai chu an loading to ni chanchin ka han zo ta motor accident a omani ti ka han hriata ka chuan ke po chuan ka motor chu hung remin ka ding ve ta ngal ani
kami phurpa hena chuan tiro izuk en ve chin tiang puite pon ngai mai the sin tin ka chuak ngala milo zui ve mai chu ka ring ma se mi ron zui talem lova a pe ve vak lo ni ringin ka kal thlak san ta ni ruang pakhat le hliam pahnih hi anola chuak to kong thang lama tlan liamin metar somthum vel hi ano lumalo ni mi pali an chuan tho chu anlo soi boka pakhat chu anlo la mulo hi lo ni keipo chuan zonpui tumin ka motor light ka pai chu ka han la leya kami phurpo chu alo chuang to hau lo maya mi kanom ve nik nek nen lo chhukin khoi mulaya chuan om ve ni ringin an la mu lo zonpui tur chuan ka chhuk thale ta ni motor ron thlenga piang chu aron ding zel boka atampo chu kan tam chak khop mai kan han zon tak lai le renga chuan kan pialama chuan heta hian kan hmuwe local khom ro tiri chu kan kalnalma kal ho chuan kan thria thom ron chuan lama chuan kan pheita hlom motor atanga ain war chuak chu thingsang vak lawa hian aka ka tak chuan aloin bang ni in alo thi fel to a an han lak thla ka zuk en chuan mak tak mai hian kami phurpa nge kha alo ni reng mai awan makve ka han te hluaya ishiami tin zona hi pakhat chuan ron zot ngala kei chuan hepa hi chu kei fang pel hreta milo pharin karon phur chara lom karon thlenlai po khan ala chuang reng ka han ti chuan aum ve midang po chuan mak chu an ti tlang khop maya zon chuak chho photila liam te kan han zot chianga nge imi phur chu aron zon nalama alo che sual ve le poni thei thawasin tin kongpuya chuan kan zon chuak chho ta ni chu tianga kan zon chuan hnuwa liam tuar pakhat kan han zot chuan an chuan pui nge ni tho chu alo soi ta tlat maya mak chu kan titlang viau mai kei phei chuan ka hlau le hnu hno viau maya he pa thla hi kalo phur char ani mo tiril ruin ka motor lama chuan ka chhowa tuma chu ano chuang to box si lo chuk thlalein ka zuk en chiang leya a thuam hnu hak le a mel zong chu kami phurpa nge khani box sia ti chuan tute an ni ti kan threlhom lo nen motor chuan kei phang lama chuan kan phur chhota ni keni ho po chu kal tur chuan kan in buat sai ta ka hlau deuh wang chuan tunge champhai kal turin omem a thlonin champhai thleng kalo phurang chu tin ka au talo lawa pahnih hi ron chuang du chu ka hmu tak lo maya kan pathum chuan kan chuang chhota ni a tira tang khan hretai lang chuan eng tiang takin nge ka hlawang ti hi kalangai tu a fo mai Zosiama thiltawn damlai thlan ti fo mai hi kanoyamo kei chuan oi ngai lovin ka hmu to a ka thian pa damlai thania voi khat mai ni lo voi thum lai ka hmu nge ni damlai thla nei chu andam rei du an ti hi adik ni mo tun thleng hian ala dama ala hrisel thaviau mai bok andu zonga chuan kumsom riat mi don to ni si hi ala chak vak ema tarmit po bun ngai lovin lekha po ala chiar char theiani a ming hi tarlan hi arem ti thlap boka kan soi lang do nange lian khu manin ke ai hian kumli laia upa hania ma se kan no pan lai ta to kanin kom chho char thung alo upa deuh bok nen midang laka te hian min chan thei viau mai bok kan no pan lai chan chin hi chu soi thui vak lo mai la adam lai thla ka hmu dan hi soi tran chho ngat mop mai te ang lian khu ma dam lai thla ka hmu ma chak ber hian ke hi kum som paruk kani to ani ero kum som ni do na ni to thung luya hian kan kala chunin aibo hian chakai hi kan chia do na aibo kan lak zo chuan kan phel sin leya ti chuan mei chemin kan ro mui ta ni kan ro mui zo chuan luina lama tang chuan kan chia thata ni muang chang chuan luk deuh chuan kan chia thla thui po kan la chia ma chuan lian khuma chuan kain thiara chuak tlat mai lo zuk chia thla la karon le mai don che nia kan in thiar luk teang tin in thiar tun chumin pen san ta ni keima chuan ama nga pa deuh chu muang chang chuan ka chia thata ni chiana tur chu atam nen man mo po chu a man mo hlei thei lowa ka chia thak zel lai chuan ka hmu phak chi luidunga chuan ka thian pa lian khuma chu ka zuk mu tamai ni chu a thuam no hak te chu a in thiar dona a ha kang chi kha nia ai bu po chu ak treu mai bok lian khum ka zuk ti chuan aron hoi chowa
aron nui vur maya keipo chuan lo nui vein ka chia thlak chhun zom le ta ni chu tianga ka chia thlak chung chuan min kal liam thlak san ta dai maya ka zuk mu na lai ka zuk thlen chuan alo chia ve karin te reng nen pakhat ma chu alo chia reng lo mai kala au e phak churingin ring deuh chuan ka han au ta waka karin lo na lamatang chuan aron e nol mai le ka chia thlak to na lampang lui na lamatang chuan aron e dai maya mak chu ka tiang reng viau maya min fiam ani churingin a hriat phak tur chuan iwa han pe mai tak ka han tia kalo ngak ta tok mai ni reipo nga ngai lo chuan alo thleng thla ve le ta mai boka engen chin khan ka hmalama khani juk tia i pe mai maya ka han tia ani chuan aoi om lo e maya kain thiar zawin karon thlangal char jok che lo mati ta sia kei chuan min ti thai tu mani kha ka ti po chuan thu tak deuh chuan ani lo thu chuan atang ve tlat mai bok sia thiltawn chu soin chakai chu kan chia thlak chhun zom le ta ni chumi zan chuan kan man hnem viau nge ni ka mo voi ni na hi soi chhun zom chho le ngal mai la lian khu ma hi kayai hian au pa jok chung hian no pan lai tanga in kom kania wang hian ka u ngai lem lo wa lian khum ti hian kaw ve mai thina ani ro hi chuan naw siam timin ko ve thong thina ni adam lai thla ka hmu tang pon hun te haliam ve le nual to thani zen zon chu aliam le to ome kan pani bok chuan khonwar tui phur hian kan kho thenoma hian kan kala tlem han sai bel lukila kan khuwa hian khonwar tui hi an sem ve ngai lo wangin kan kho thenoma mi chu kan phur thina kan no pan lai phei chuan kan hringai lo wa kani ti tlangwal chhohnu dewa kan khuwa po hian khonwar tui hi kan la thleng ve ta chawani kan kallama chuan choi khamma taka chuan chuakin ke akal kani bok nen kong laka te chuan kanin fiam thla lim deuh chuan kan kho thenom po chu kan thleng thla ve maya khonwar tui te kan lak zawa chuan tlai hlau tak chuan kan kholam pan chuan kan kal le tanal nal mai ni kan khuwa tanga khonwar tui kan walak na khuwa hi a hla ve phian maya pumpel konga po kilometer som ve lai hla ni ya kan la chak thadeu bok nen dar kar khat le tlem vel ba kan kal ngai lem lo wa kan kho thenom khonwar tui kan walak na te ne na kanin ramri na luya chuan cholin chhun cho kan phun chu kan han eya kanei chawa chuan reipo chaw lo chuan kan kal le ta ngal mai ani thui vak lo kan kal hnuwa chuan keima chu kapum chu hana ta deuh tlat maya kein thiar chu a chuak ve ta tlat mai lian khuma bula chuan lo han kal la hling sikona khan mi lo ngak don nia te in thiar tur chuan ka pen san ta ni kein thiar chawa konga kan chuk le chu lian khuma chuan mi lo la ngak reng maya tero kal le nga lang kapum na po dam mak to mai thi pa chuan ma chu ka hruaya lian khuma po chuan miron zui ve mai bok kapum chu alanom lo do wang chuan biak po chu ka ve pe lo wa ka kal mop maya ani po chuan ka hnunga chuan miron zui ve le zel boka engei an po chu ati bik lem hlei lo wa ngoi reng chuan a khonwar tui phur lai nen chuan miron zui ve zel maya chu tianga kan kal zel taka chuan hling sikon po chu kan thleng tre pa lian khuma chu zung tur ni om tak hian thanglam chu a hoi vung maya kei chuan a zung don ni anga in ka kal sana miron phak ve le mai tura chuan ka ngai ni kan chak koi liam mai chu hling sikon chu ani to bok nen chu talo han nga mai chu karil ru ka koi kha handak chuak che mai chu mak tak mai hian lian khuma chu alo thoreng to mai le ehe katitop maya ani chuan enge niya kha enge ipumna te chu an ta kalo ti thuaya ke chuan kanin zui chho tlak tlaka mokatia engtin nge hetai lo mana ka hanti chu a hria thiam lo hmel viau mai in thiar lai khan kalo han kal dei to lom ti min chang kalma mai ni chu amak chu ka ti khop maya min hel po ni se kon chu min thlen khalna man kha om to lo shima awan mak ve ka hanti chuan nang hi manjana po ka mu che he ti towa tu nai ti leya min ti thai hi itum zo ka ni lo mo fiam thu ti tak deuh hian ron ti ta ke chuan ani tak tak alom reivak lo chol poin nangma chu reivak lo chol pain nangma chu ilo ngak chin reng te ang alulan chho ve tak mialin ka hanti chuan kan nui deuh top maya
kan chawl dareng maya mei pakhat chu kan zo manang ti velanga po chuan alo lan tak lawa chuan ikal phot mayang tiin kan kal le ta top mai ni hemi tumami hi chu kapa ka hrilta kapa chuan I ṭhian pa chuan damlai thla nei ni don chu adam rei don ani chu I hmu le pon bemi alo la adu huna abo vele mayang tin min hrila an soi chu ka hre ve pho to na in keima nge in ka han tong chu amak ka ti ve nge mai ka hmu voi thumna hi han sai chhun zom le ngal mai la ka hmu voi thumna hi ka hmu top na berania amba khi chu ka hmu le tami alowani hetianga ka ṭhian pa damlai thla ka hmu thin lai hian midang in an hmu ve thuan soi thawm ero ka hrelem lo thung tha lai ania kan pani bok chuan lui thliara sangate man tur chuan kan kal le ta khang manga beitum kan nia chuminia po chuan kan chuak ma le viang maya tun lai ang hian sana te kha en tur om ve ni seng chuan jingda rokdar sari bor vela ni nge yang khaminia kan chua hun kha kal zelin kan lui kalna tur kan hnai deuta ka chuan kan khang muang ang te chu kan lata kan khon zowa chuan kan ipkena chuan khungin keima chuan kapua khuma chuan ma chu hruai ta ni katum lai tak kan zuk thlen chuan tuma chuan anu la beilo nge ni helai mun hi chu kumtin maya khelawa kan kalvena thina ni boka ka hre chiang ve viau mai bok atui dan cha nuamin lak pe na nuama atui liam hian min ti boi ngai ve lawa ti chuan tuilak pe na tur te chu kan siam zung zunga lungte kan han rem zowa chuan changyal na sa tin kan dang phuya a hnuai lama chuan lei chu kan chung vek bok chu tiang kan ti zowa chuan tuipo chu kang chat ti ti maya aluang dem dem chau hi ni to sanga chu an boi ngal viau maya kan vuak ma chuan sanga chu vein khap thum khat don chu kan man ngal der mai ni kan khang lak te chu kan han vota an han rui tak nuwa chuan lungpui lian hnuai sangha lian tom te chu an chuak tran ta du tokin sangha chu kan vel le ta an lian thalom bok nen kep ken zat ve mak mai chuan sangha chu kan man to kan chak loka hian leilet hi oma lian khuma chuan chu leilet thla ma chuan rongbol tur chu min tia sangha chum tur thanhem to keng chawin rongbol tur chuan ka chho san ta ni ani po kan ngadan te hena voi khatron vai le ron chho tum mani ve boka thlam ka thlen chho chuan tuma chu anlo om lowa thlam chunga chuan lutin mei chu ka chema sangha chum chu ka siam hal bor bor mai bok kan bel ken zat ve muk chuan chumin ka chuang kai chau tia chuan thlam lu ka chu aron ri deuh that maya ka ven chuan len khuma chu alo chho ve der mai chu lo ni ron lut lo chuan thlam lu ka chuna thua angoi reng mai bok ilowa chho ma le si ve ka ti po chuan min chang lo chuan nui le suk ringot maya ka pai na soi kha ka hre chuaka lian khuma dam lai thla nge chu ani ka ring le ta ni ka biak chhun zom du ta lowa pona te chuan wa chuakin a hriat lo tur chuan za zel te siamin ka ba en chiang vel ngel thina lian khuma nge chu ani tlat ani chu thlam chung lama chuan lu san lein mei te chu ka chom thale ta ka ba hoile chuan alo om le ta reng reng lowa rei vak lowa chuan lian khuma tak tak po chu aron thleng chho le ta thlam ron thlen ma chuan karon man le nual mai aron tilang langa ke po chuan chu tiang aron tong ta ka chuan a thla ni lo ti hriain avan ti zia ve kan hon trawanga ni mai alom sangha po min de re kan chu han chol ha dam la cho te kan bar don nia ti lo chonin a chol ha dam hnuwa chuan cho te chu kan bar ta ni adam lai thla ka hmu thu po chu ka hrit le a ani po chuan mak chu ti ve khop mai hemi hnuwa hi chuan tun thleng hian ka hmu le tami alowani lom te thiltawn tuna ka ton karon talan ve tur hi ram huai nge ania thil dang ti po fiana kan nei lem lowa ma se amak danglam ka ti ve ma karon ta lang ve don ani mi ten an ton ang em chu la tong ve lo mai la ka ton chhunero amakin adanglam ve viau ka ton chhunai ro amakin adanglam chu ka ti ve viau tho mai no pan lai tang to ram hnuai lama kal nuam ti chi kaloni nen ka tlangwa hnuwa po hian thangkam le eng moti hian ram lama hian ka kal ve pho maya tum kha chu thang hi ka kama ke ni chuan poi thang kan ti maya sawa le lama tla chi hi ona thang ti la a fia ber o me kampo ka kam thanem viau maya
thang sa chuang ka kamani ka kam ni a po chuan eng thil dang lam ma chu ka hrilem lowa kain masak ber ni a chuan khuai han raw ri mur mur thom chu hria in chunglam chu ka han da ka khuai omang po chu ka han mu chuang lem hlei lowa ka mu phak lowa chuan anumani ringin ka kal le maya chu thom po chu ka kal thui tak deuh nuwa chuan a re ve mai bawk thang po chu kanin zela vashit pahnih le aramar pakhat rampar wa le vari ho te chu kalo o ka ma se khuai raw ri ka hriat na bul mai chulai mi ho ka kama chuan pakhat ma chu ka ok lowa thang po chu pera om mi alo bawk thang chu ni khat ka dana chuan ka in thina a voi ni na in tur chuan ka in thir chuak ve le ta ka thang chu ka han en phele zar zara ama ka inai chuan ka ok thadeu thang dai chu alo hlui ve deuh to nen an ngam ve deuh to te pawh ni ange en phei zelin ken masaka khuai thlok rimum thom ka hriat na lai a bawk chuan thom ka hriat ngai bawk chu ka hrile ta chunglam chu ka han ena engma chu ka hmu le lowa thingpar vel khuai nan tlan ani ang tein thingpar vel te chu khan zong vel thina ma se thingpar om po chu ka hmu bawk si lowa mak tiang reng tak chung chuan ka kalsan le tangut mai ni kain le huna alo la ri fo ni chuan fialo hian ka ho to lowang tiril ru raw rawin kain chuan nuwa chuan ka ho le ta ni in ka thlen chuan ka pa te chuan ani om te an hria takin tin ka pa bula chuan ka thang da ya ka thil hriat te chu ka hrila ma se ni po chuan alo hrewak bik lem lo karin dan chu lo ni ve tho maya thingpar om po om lo ka han ti po chuan i hmu fu lo mai ni don chu tiangan rik na nga ya an rik reng zongin khuai thil tlan bak ani don lo hrim hrim ati deuh tlata wang chuan kal le ve le a fia chu ka tum ro ve ta hle ni atuk chu rial lein atuk le a chuan ka thang chu ka vain le ta ka thil fia tum ngot chuan karil ru chualua kalo ngai tu na sa deuh nge ni don ni ka varit ok la nung chuan min hmu rual chuan chhuatum chuan lo thlok ri thot maya keima zok chu ka phu zok maya ka tre lo chawani wamanin ka bohluma ka phuna salutuk chu keima chau chuan kanui deuh suk theini milo mutu an lo om lo kha awa nei thlak zok viau mai tu man min lo mulo chung po khan kala zak tho maya en phei zelin khuai thom ni om tak ka hria thin na ka thlen phei ma tang chuan thang chu alo per le ta reng lo maya ka wa thlen phei chuan khuai thom ni om tak mai chu ka hrile ta nge ya an thom lo chuan lai chu hriat ngei tum chuan uluk tak chuan ka han ngai thla mu tum chuan kan hoi kwal pa reng bok ka thlang lai kung lian pui tang lo chuak chu ni in ka hretlat maya chu hlai nu ngak lian tak bula chuan ka zuk chuka karin ang nge chuan chu hlai kung atanga lo chuak nge chuan ni thui wak lo ka han lon chowa akak pui ka han thlen chho chuan alo korong thlapu maya alo bel viau mai bok chulai tang nge chuan thom chu ka hria mishingau chu thom chu a hmuna tanga han hria ta ka chuan ang ta viau maya alo chuan chu a thuk hle ti po hria the ni ka hria dan bera chuan mang ang taka mitam tak anau chu thom chu ang ka ti ber maya keima po chu min rap thei hial mai chukwatin thang chu kanen phei thuaya ka ho ta wang mai ni kapa bula chuan soi lein kapa chuan kan pahnin kan kal chin don ni alo tia kan pahnia kan kal ni a chuan thomeng ma kan hrilowa ma se hlai kung korong vel ka han entir chu luatu chu anom nge ni hi ati ve tho mai chung nuwa chuan voi ni lai thang po ken le to ma se engma ka hre tangai lem lowa ka thang po chu ka su chhun zom tamai boka kha thom ka hriat kha eng thom nge ni tang ti hi ka thil hriat chak berte jingami tun thleng hian alani ni